Ka nu leh pa pawh vaccine an la ve ta. Sawngtah te hi min lo thawn turin a lo ziat a, a fel asin chuanin hei hi a parcel te kan rawn hmu a, a video hi kan lo dah tha cher cher a tunah kan lo dah cher a kan tan riau riauin a lo lei a chuan min lo thawn em em a ni e. Tui dik deuhin lo ei dawn nia. Aw bye bye u tui deuhin lo ei dawn nia. Aw hei kan lo tlai hlek a vawiinah hian kan han ti ve a ka pickle te kha ka thun a kan tawn tha lutuk a mahse dak dah dak pu phone hmasa loh kha tia va phone hmasa a sawrkhar kum thar a ni dawn a chuvangin kan close vek tawh Aizawl pawh a theih tawh lo tia kan phelh leh dawn a nih hi. Thla tharah a theih ve leh kan rawn thawn ang ti hian kan han phelh leng e. Hei ka khang hu rep hi khu a mak lutuk hnah thil a ang lutuk hei vaimim te ka thar a hei vawiinah hian vaimim kan thar a nih hi kan khang hu rep hi hei hruai din ei ve chak sia. A tui dawn emaw ni aw lo en lo ka lo thawn thin phawt. Thil thui sa phei hi ka theihnghilh a zawng tah hi hemi hi ka theihnghilh a ka ka thiat leh vek hei hei ka tuam na pawh a nuih zat thlak ka thui that ve tawh nen a ka thil ka thil thun tur hi lo en rawh hei tel tul a. Ka tih that ve tawh tawh nen a, hei thlai chi hi pahnih hnih te ka lo tia ngai ang em aw tih chu ka ngaihtuah leh ka la chhuak leh dawn a mi le aw ka han ti tha leh ang aw zawngṭah hi ka lo thun theih nghilh a hei hi kerkura kan thun leh ang e. A pa nen te hian infiam a rawng chi hrang hrang hi an an rem khawm a nih hi vawiin chu thuai takin a rem ve mek mai fel ve lutuk a nia. Good job. Baby, good job. Hi, Max. Let me see your hands. No froggy? No froggy. Let me check your front pocket. No froggy? No froggy. Good job. Finish. I still want to do. All right. Now your back pocket. Ti ve sin an pahnih chuan pakhat chu buai char char. A ti hnawk vek heng vangin. Hei pawh hnawk vek. Into special tawkin hei kan hawng dawn a. Hei lo thleng tawt tawt a. Cake ka ur dawn a hei ka set mek a. Hei ka cake ur tur te an ni e. An mawi chip chip asin tunah chocolate chip ka dah dawn a hei hi ka lei ania. China tura ka neih chu chocolate chips leh hei chauh hi ania chuanin tah hian ka dah ang a tihian ka dah teuh mai a tam tawk mahni ta tur chu a ren ngai lo maw duh duh zat kan telh pawp pawp mai. A ei tur pawh keimahni tho nia eng ka telh tam lutuk a chhan chu. Dah thuai thuai mai kaw tam deuh deuhin hemi te pathum chauh hi ka dah dawn thung hi chuan. Hei then hi kan mix ang e. Hei ti lai line hi ka mix dawn lo. Tomato chip chep asin. Ka tah ang a tichuan ka tah ang a chuanin hei chu tam deuhin ka ti ang a ka va en leh mai dawn a ni za sawmriat in ka dah ang tihian kan parcel kan dawng a vawiin ah hian tunah a lo hawng sawk sawk ang aii hei hi umm khang hu rep a nih hi khang hu rep wow khang hu rep khang hu rep chu lo chhuak vat vat mai. Wow seeds vaimim kan tuh thei ta e. Hei rambo ni kha rambo pumpkin. Wow mawi tuk mawi tuk. Hei kan lo hawng ang. Rawtuai rep. Ai rawtuai rep a pian a kal nal nal mai. Hei hetah lo phei rawh. Hei lamah hei lamah. Oh, dress. Where's my rice cake? What? Rice cake is in another one. Another one with someone who carrying. You thought there is rice cake, that's why you are so excited. Ah? Very excited. No, no, rice. Gooseberry. Hey, rice cake a zawnga a awm si lo. Hi December tanga kan nghah hlel em em tawh kha nia. Take out everything. Ani sin lu lo ei mal mal mai ko. Ui a ak nghal zel a thil. Open it nicely. Hei December tanga kan nghah tawh nia chuan April ah a rawn thleng a ui khua lum tawh sia hi. I think that's it. One for me, one for you. Yeah. Nice. We'll try. Hei kan lo hat chhin dawn a ni. So you open what all is here. That's it only I think. Because I told Anu don't send that thing. So you can try it later. Uh, this one is ah hot bag. Hei hi kan lawm lutuk a nia a ei hei ke kar te tam deuh One for you, one for me. Wow. Where then? uh, you don't put it down. Only this. Hemi clip hi. Oh, another one for you and one for me. No, different different one. So cool. A ei ngar ngar mai sin hlurep. What is this? Sin hlurep what a duh anih hi. Again, one for you, one for me. Wow. So many. Kan lawm em em e. Tunah chuan kekawr te pawh chi hrang hrang kan ha tawh dawn ni hi. Hei bakilh chi hrang hrang ka hawng thei mai lo. Ku thlai chi ei ei suh thlai chi ei suh. Hei zawng tah leh thingthupui rep tui dawn lutuk ania aw. An lo thawn kha bakilh nia mawi tuk helai pawh hi la awm a sam tawnna te a vaiin kan la chhuak lo mai anih hi. Hei zawng chah kha maw a mu chu tui lutuk ka ei tawh maw mahse a kawr hi chu engtin mawni a awm a tui tho khaw lo var tiar mai chuan hei pickle kha ania hei thingthupui pawh a tha lutuk alawm rim tui tuk rim tui tuk. Tuk ka ei tawh a chhung ami hei kan tuh dawn tui a in fit mek a maw a rim tui rap mai a pangai thlak in a awm hei a danglamna pakhat mah a awm lo a hring hnalh mai. Thingthupui pawh a tui lutuk a pangngai ang chiahin a awm chuan zawngṭah kha ka kang nawn leh a hei a tui a ngai a tui ka cake ur pawh a lo hmin ve ta a chuan hei tunah hi champhai lama an hun hman dan vawiin a an hun hman dan a rawn dah a ni a vawiin hi zirtawp hi ni 21 a nia. Hei a nuam ve em em a ni. Kan lawm lutuk e min lo insak thin avangin thawh hah nasa lutuk kha kan dawng ta a parcel te.